ole ama sa in thlir tu te chebega buk le vek chewa tuituma chuan Sawmi Chhakchhuak in video thar aron nei le rupania soituangin ai ani Sawmi Chhakchhuak hi chu ami tam takin an ngei ven ani a tunlai ngat phe chuanin a thu dik le a thu thra kan te don nge ni mi tina an soi chuangam lo tam tak hi aron soi chuak pop pop mai ni chumi war ngot po chuan ami then khat chuanin a thu soi hi chu mei ka du lo ani en nge ka du ani ti tok te pon omani eng pon is se tun tuma Sawmi Chhakchhuak ina thuron soi hi kan ngai thale anga uluk tak hal lo ngai thala abikin hei mi zawa phe chuanin a ama hi ama video hrim hrim Sawmi lan na hrim hrim hi chu ka hmu du ani ti tok hi anom nuk to ani tiang chu ani an pon is la enge asoi hi thra itm ti kha comment la ma kha di lo soi vele don nia Book of Enoch claim kan soi lokanga amenti history amenti the halls of amenti he kovel tuna kan omna earth planet hi apoi mo em na chan pakhatania kovel mun shang shang big takin middle east lo soi le ila a boy reng na chan chu he amenti history wang hi ni he history hi apoi mo lu tuka Enoch a translation the zingami pakhatani Book of Nephilim, ET hybridizing and angelic rosters. Book of Enoch, lo char to te chuanin in hu tamber nyang he Nephilim ET chungchang hi Anunnaki the history. Tuna po Anunnaki the kovelan la umreng. An bode lo. Book of the Dragon, the reptilians and their hybrid races. Enoch hianin angels kanti te hi an origin asoi fia chiang ye me ma chan chu a mission ani kha translation da kha mission ani mishing te ne na in thapol na hybridization te kha asoi chianga in sha chian du chuan Enoch bu hi ba char ula dragon le reptilians chungchang in sha du chuan media chuanin uncover nember chu David Icke ani ale kabu ke point ka char to the biggest secret di ka reptilian races reptilian le mishing in thapul hybrid races te chungchang chiang takin chip chiar takin chuina ada chhuaka Illuminati races kanti te satanic groups kanti te Luciferian covenant kanti te po hi David Icke le khabu hian an nam ming vo inia an business nei ming kovel koi continent ange an om koi city ange an om tu tenge an mimal takpo in an ming ada chua example current piang cheo in Google tu chuan the Rothschilds le the Rockefellers kovela chung ko ho saber te zingami ania big corporation se hi anta ani de uvek bokani in Google chuan kang ho kha vo inia Illuminati races le Luciferian covenant kan ti te hin ni satanic ti hi mizor kan soi jaw lo kanga tokin kan peng lo satanic kan ti an mizor ma kan ngai dan chuan iswa pom du lo hi chu atheist an ni la pon satanic kan ni to satanic ti tak tak hi satan an ti mi shingi na om lo satan ti hi chung ko minga om chung ko minga ni satan ti chu aron kal chuk zela sa phoin satan an tia ke ni in satana kan lo tia chu chu ani satanic groups kan ti te chu satanic groups se tuna khovela until ti me in sha tu chuan documentary ve en ro satanic ritual abuse survivors chuan tunaya human trafficking ring lian tak tak a om ti kan shevek human trafficking chu chang shelo kanum lo
human trafficking hi tu na hian khovela a ring lian tak tak te hi an la len per chu mani ni kuma kan chu ni su an run break to human trafficking ring lian tak tak te operate na base Thailand te Hawaii te media hianin atlang zar thadu lo me ma se ilu chile I hai chuan I muang heng hi satanic groups and an operate ani hi heng human trafficking se hi engatan ye human trafficking ati abi takin no pang an du le zwal pedophile rings and run book Jeffrey Epstein in chat chuan satanic pedophile rings engatan ye anti satanic ritual abuse atan chung chu ani satanic tak tak ta chu hi tilai mizoram ma in mu setana an bia thlan muala an in thoya thi kha engma ni lo oh chuan satanic anom tak tak ti in rin lo chuan adrenochrome ti kha google ro valu ro adrenochrome ti kha hi kan khovel chen na dik tak reality ani hi I thil lo thlir ani lo shat to chin bubble la chang khan I chu angai hetiang information zong zong I lu chil tur oma proof oma thleng mek zel ni ti I haider lui tlata I lo shelo jar jar ni chong ka shi thiam che ma se lu chil tur oma ni ti I shat reng to nuwa le la mi hoisan ani chuan hetiam I mai mi ching tlat ani thudi ki ma amin ron chopai I la mai mi ching tlat ti na ni mai mi ching tlat chuan I tinge I mu tak tak theang kha chu nang ma thu your choice if you will come respect I thil rin du zong I thlang the ma se a oma a thlenga ti I shat kha chu a tha I swa hun lai mi miriam ni na GDT plate a translate te chu buthum ania cloister race history poem mo sia chu voi nia hian kan origin kan she to hlom lo kan genetic history kan she lo so ta kan khan I swa po 12 strand of DNA active ani wangin mi ti dam theina te ani 12 strand DNA activate a wangin ani 12 dimensional level avatar ani na chan they need to 3 strands of DNA so I activate a wangin ani 3D level awareness so kan nei na chan may dil le vanram concept ta hian chatuan lai pakhat ma omlo chatuan me dil tlak le chatuan na vanram kai akhoi lai nge chatuan om vanram kai lo du ni pon vanram yan kai nga chuan enge next what's next and next omlo eternity omlo chatuan ni na tak tak omlo chuan book of DNA songs ti hi sound tone hi apoi mo lutuk songs chen khada omani chu the original language the first language in human history anahazi language ti ania to language to heng Luciferian covenants ti hanin to anahazi language to a reverse zongin an siama chu voinia kan language man hi ani voinia kan chong man ti hindi anahazi language asiam la uma chung ti chu ani miriam hian translate achanga aron chop chwa chu a sound tone ringot mang chuan kan DNA kan tidam thei kan taksa a cell shang te hian to sound tone a vibrational frequency achang chuan mishing te chong man tu dik takani awangi chu chong ri a vibration chu kan taksa cell vibration le na in match ani chung la chung chong te chu kan information sha tu ngoi te hi khovela ken chua ani apiangin khovela ronlan tir ani apiangin
9558 BC achangin hetiang thil hi khuvela hian an lo ti to mishing ti chunga hian chu tiang chu an lo ti to po in ya point an leti mek zel iswa khuvela aron kala a mission chungchang chu lo ni ta se khuvela chang hian a ascend ni dimension danga akal chu chu vanram ti te pon kan soi thean chu vanram ani lawa harmonic universe tu a oma terra ania new age ason kaya tipo antia akal thei dan chu ataksa tharau zo akal lawa ataksa te nen ve kakala 12 strand DNA active ani wangin pyramids of Giza akwan Ark of the Covenant mangin a ascend spiritual evolution ati chau char chara harmonic universe tu a main 11 harmonic universe sang zo ka kal zelani chu ani eternal self kan ti chu ani it's a tuan ni na ati chu chatuan ni na dik tak chatuan nun na dik tak ani chu density sang zo ka dimension sang zo ka I du chuan I kal zel thei I evolve chho zel thei I thiam belanga I zir belanga 12 dimension ba kha point dimension sang la 12 dimension chunglam to hi chuan physical manifestation to lo physicality to lo taksa kan tiang hi to lo light waveforms angin kanong to zok to nani chu tiang ang thleng chuan possibility ni theina evolve zel theina expand zel theina possibility kan ne heaven and hell concept min shal tu te heaven and hell concept min oi tir tu te hianin hei hi kan thlen hi an du lo hlauna akan hi an du hlauna le mangai na hi ain opposite tlat mangai na chu nangma anga midang te ipoma nangma peng anga nangma ai iseng lua ipom kha mangai na ani ma se I hlau chuan ai tika ma nangma ai iseng lu thei don lo hlauna le mangai na hi naturally in anin hal tat ani hlauna le mangai na anom nun thei si lo chuan eng tinge hlauna le mangai na kan zir tir kop theang hlauna ne eng tinge mangai na kan nei theang Christian chungchang I pian non le chungchang hi mana chuan Christianity a po hian inzir tir tel thin ani a ma se chu atel le to lawa nun na pakhat chawi ne a ti in kan inzir tir mek ani reincarnation hi thil tak tak ani a pian non le na hi I oi lo ani chuan I oi lo po kha a om ka ti lu tu ka oi I oi lo khanin zia wa ka nei lawa a chan chu tu na khan Christian doctrine ring in lo thi ta la false light I ma chan don ani I thi nuwa light at the end of the tunnel thim deuh ma eng a oma eng dik tak a om chu 5th dimension kal theina ani ma se hetiang ang rin na made le vanram concept ring a I lo thi ta ani chuan I thi nuwa fourth dimension ai tharawa kal non chu ta chuan I ro boy ve kang khovela I ni na le I tharau ni na dik tak in kara kan than tu zo ki shedon lo false light in lo mo kang che eng lo om don eng dik ani nge eng dik lo ani I shedon lo eng dik lo lam I pan theina chance sang zo heaven and hell concept a I ni na zong I phu mani chuan eng dik lo I lu ta ni chuan he khovela hian reincarnation cycle repeat char don he wheel of life hi spin char don ti na ni
ithi nuwa he khovela iron piang non du to lawa ni chuan dimension sang zo ka true light lampana ikal the angai chumi ti tur chuan khovela I om lai hian he I taksa le I tharau in kara khan in sha thiam ton na nge taka om angai khoilam nge I pandon ti sha tangai I tharau in taksa chwa san du khan fourth dimension chu illusions in a khat fourth dimension chu bum thei tu che tam na tu fourth dimensional awareness sung lama I om du chuan I DNA fourth strand I activate angai chumi ti tur chuan I swa original teachings Joshua zirtirna dik tak kha I zom angai vo in nia Bible hian chu chu a chhakchhuak sak lo che Bible hi I chiar du ani chuan chiar ro I thi nuwa reincarnation pian non le zel na I pumpel dan tur shil che em dimension sang zo ka I kal dan tur shil che em a shil lo che medi le vanram concept a shil che chu chu I pom do ni chuan pom ro medi le vanram hi a om tak tak em I she duem ka shilang che tuna kan om na khovel hi third dimension ka ti to kha medi le vanram concept hi mi tam tak nuai chuang tam takina kan ril ruak kan ngai to na thought form lian tu kan I awangin he kan chu kan thought form chu a in project chwa ka ma se second dimension a om azuk ro the medi le vanram concept a I bur char du ani chuan medi le mu du chuan I mu the vanram mi mu du poni mu the ma se second dimension an om ruang a man nei ni na tak an nei lo creator beings kan nia kan ngai to na mangin thil kan project he thil kan manifest he tu wang chuan alom kan thought for po second dimension a reality shan nei ma se a reality a dimension aniam a density level aniam mawangin evolve zonga a chang lian zonga ikal chuanin ikal don lo second dimension a yan dimension hnuai lama a devolve zonga I DNA strand activate lawa a devolve zonga ikal chuan medial te choi muwana I mudu miaw ani chuan hetilaya false heaven concept I ring tlat ani chuan reilote I thi noi I zuk muzoi the second dimension a arwang amate chu nei lom vanram poin ma se ani na taka chuan fourth dimension I tharau chu astrala rilufim tak puti dua in multidimensionality multidimensional awareness in ei du ani chuan tuna hen choices ya mangai kum chang ni liam ta Christ spirit drama apo khang hun lai mi te kan du thlan tur an nei vo indian nang le king du thlan tur kan ne ang chia hian iswa ko vela om lai po khan mishing te kan du thlan tur an nei a an thlan jok chu in shame anga vo in ni thlengin kan ko vel om na ni an la khoi jong yan thlan jok soyang hai lo iswan thang lo ti chu a shial ve false light and thlan wangin ani vo india medi le vanram concept kan lap khuk boy pui chuk na chan tuna han engei thlan don false light i thlan du chuan I thlang the false light thlang du lo te tan en tik lai po in pe chuan tran kala don information kala khom the ang kala khom zel anga karon chhakchhuak zel don ka video ma sa a ka soi 12D shield maharik seal ti ta ka iswa zirtirna ani kha iswa zirtirna dik tak ani kha ka 12D shield ka mana chang khan ka sober char rithei thil ti chak na pakhat ma ka nei lo sa ka ei chak na thlengin a re vek thil thi to sa ka ei chak na thlengin ke ma hian a bo vek mu mang thalo ka nei chin te zan mu the lo ka nei te mai mi zal ka nei chin te a bo vek ka nu na improve na sa taksana neu ka nei te po a ron dam vek ka ti chen na po ala rei lo thathum to atling to ang ni tin uluk takin maharik seal ke ma in
technique ka ti chi bai in book na pakhat ma om lo iswa ina ma chi bai book turin tu ma zir tir lo chi bai i book do iswa chi bai i lo book ani chuan ama kha chi bai i book lo thil dang de chi bai i book cross a in kheng bet nang ma ai thi anga ingai chi bai i book chin ka soi ta kan ari habi ani ka Christ ani lo Joshua ani lo Joshua de su thi lei nem Kamaharik seal karon soi ta kha technique step by step a oma bioregenesis technique ti khatania ale khabui in char do ani chuan le ngai lovin a free download the na oma angelic realities ti ania description a link ka da anga achiang zo ka in lova bi chiang dua achiang zo ka diagram te in lova en dua 12D Maharik seal technique in lo ti ve do ani chuan abu chunga hian om vek mo ani tuna Sawmi Chhakchhuak thu soi kha i ngai dan dik tak kha comment na lama kha lo soi ve lela ama hi a adika huai sin ani arilu a omaron soi chu hi chu adik tlang pui ani i lo ti ani chuanin lo soila hei mi tam tak chuanin ei lo ani an lo ei lo ani pona om viau maya an mani kha ei lo tu te kha fatem tur ponom chuang lo ani eng pon se tuna a thu soi i ngai thla ka tang kharin enge nang ma khanin i final na a result kha comment na lama khanin i lo soi ve le do ne